Good morning Champhai atangin MM Ralte channel ah ka lo lawm a chau aw eh khawi tui khawh lian deuh nei lo awm anih khu aw khaw khaw eng tui khawh ange ka hre lo a nakinah kan la hre chhunzawm tur a ngai ila hria khan comment lamah in rawn sawi ang a chuan hei zing dar. Ah zing dar sarih a la ri lo deuh a umm ti hian kan thlenna lai kha a rawn vlog dawn a ni ti hian hei hi sawna bike a ni chiah lo hei race bike pawh a rawn thleng chho tan a umm vawiin chuan heng ho tlan te pawh hi kan hmu thei tawh dawn a ni hei saravat pawh a rawn tho chiah a tar deuh ho kan tho hma dawn ang riau aw tihian hei hi ngur motor a nia chuan hei hi Chris a Chris a hi a motor glass pawh kalh la chuan sir William a motor a nia hei keini SX4 kan keng a Lusai rider a ni thung a ni hi chuan ahh khi aw khawpui ri dur dur a sur dawn a kan tih kan lawm em em a sur leh duh si lo umm ni sat lutuk a khua that lutuk hin chuan a hrehawm deuh thin a feel te a lo sa tawh maw hei kan room a nia a chhakah sawn Chris a te chuan hetah sawn Lusai a te tah hian tah hian ral te ho an thleng in ka hria erawh ral te ho an thleng in ka hria tah hian umm ale tikhan bul tan ang aw. El Dorado a ni hei hi an thlenna hmun a ni umm thil ka han lei lawk a chuan hei lut leh a hmun te hi chu a nuam khawp mai hei hall te a awm a maw nuam viau a ni. Zirtawp zing Monsoon Challenge Racing an nei thei tur hi a lawmawm khawp mai a, inthial tih kawng hrang hrang hi kan lo hmu ve thin a, Chanana monsoon ah kan nei leh an tia a puan lai vel te a in au dar dar a rilruah te a lo lang a, mitthlain a la lang a ni, tuna kan neih tur vel a kha eng event ah khan nge mah ni an nei an tih lai kha puan lai kha kan hria a. Rote han rel khawm zel a, tunah hian a takin a lo thleng dawn ta ni ten kan hria a. Ka rem rem ah khan ei rawh u umm. Ei vuk vuk mai boss ber pawh a inchawi tung tung mai umm hei i chho tan tak tak dawn e ah nuam viau dawn saw lai chu an inphun ve nual mai thei a ni maw an inphun ve nual mai thei a ni tara hei hian. Khi ta tanga kan en khan a lang a zuk en lo hmel viau a mahse hei a a thui a ni Lap khat tlan chuan hah ve viau ang a hian hah lo ka tlan hrim hrim chu ka hah lo a chu bakah hah tur khawp in kan tlan lo maw hian hei sawna te phur tur tur khawp mai hei lusai nen a hei ka tlan vel chin atah hian vawi khat chu kan phun hram a. Aw tunah hianin hei kan han test vel a a him thaw khat a zia viau in ka hria umm hei tlan thei lo langsar zual a phur phur an ni bawk sia tlan thei lo hi chuan chuanin tihianin heti laiah hianin starting kan siam anga. Hei mahse bike chu chak vut vut ni si lo a dik a ngai a ni a hian an xpulse xpulse chak tak tak leh confi deuh deuh ka um dawn a huphurh awm dawn khawp mai umm starting grid ah hian chu chu nia hei aw tunah hian buai te a aw buai khawp mai a aw hei hian umbrella boy ah umbrella umbrella boy ah hian hei petrol boy ve thung hei sawna nuam dawn em nuam dawn khawp mai tlan tak tak ang an mai lawm tawh ani hi national ah tlan leh dawn ah tawh hmuhnawm dawn ani lawm an rawn la leh ngei se kan duh khawp mai hei warm up nan rawn hmang rawh se helmet khum rawh aw helmet khum rawh ai Email ral te tunah hian restrict test Aw tihian hei ahh rider ho in track an han zir chiang a heta saw petera pawh saw mi hi tihian a rawn Thenzawl atangin a rawn kal a ni tihian ah Sakte leh Petera'n an zir uluk khawp mai a hei ah hian a hei hetah hi on the spot Petera on the spot Petera big jump ah i bak zira jump ni maw hian tihian practice theih tep a thil ei zawh ah an practice anga tunah hian dar thum a nia hei practice thleng khawm rum rum tawh mai hei khawmpui thleng dawn a ni hei miss Muansangi hi Amawi Hero Ambassador a nia ni hi tihian Chris a nia a hei hetlai hi Sarah Resa te. Aw Sir Ngura te Sir Chhana te an awm a Sir William a te ah tihian kan inpeih thawkhat chu ni deuh mai a helai chu ti zel ang a a nuam viau dawn e. Tui mel mai mai bing a pur thawl thawl An pahnih na in race dawn nih chu. Aw a hmuhnawm dawn hei race hmuhnawm deuh kan en dawn mahse pasal te final tlan hman loh khawpa buaipui ngaiin awm miah loh tur ni hei ni pawh an chau tawh em hian a e kha medical Tunah hian rider bon tak tak helai hian an awm khawm a. Tun atanga minute 20 Tun atanga rei lo te practice theih dawn a. Sang sang tlan tha dawn em? Aw ka sil ang che khan. Da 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 kha kha pawimawh aw. Helmet chu eh sang sang a helmet Airfield sang sang a boot airfield lei hianin ka cham Sa rei sa tang hal ti fai lo. ah airfield lei ka champui dawn ti ti fai duh tlu leng e tluk khai kai leng e ah hei chuan helai hianin Mosoela te David a te i rawn tlan chho mi Eh. Practice nasa bawk a ni hi bon chho dawn viau in ka hria. Hei. Sawi la. Kan tha dawn em? A ka hre lo. An tlan vak ang chu. Um tlan vak ang nuam dawn. Monsoon ah hian a monsoon leh dawn lo ang khawp mai hei. Monsoon kha rider tan chuan a nuam a mahse official tan a hrehawm a rual sur hian. Draw. A se kawi lutuk chuan nuam chuang lo a. Hei a practice theih tep a, an practice dawn a ni. Aw. Hei. Hian sak te te motor a nia hei. Rider rual an thleng khawm a, an hri hum hum mai. Nuam dawn ni. Aw. Phawts mai a. Hei sawn a vai ho pawn sawn a chuan hre lutuk sawn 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 sawn. Practice. Reta. Bolo. A khuk deuh avangin practice kan off rih dawn ni. Vawi nga tlu, vawi nga tlu. Vawi nga ai pawn tam lo maw le. Ka in fit lo, ka practice lo a. Ka rilru in a ngam sia, ka fitness in a pha si lo a. Pu ka tluk chuan enge ka tluk lo bik ang. Ani phei chu thal hal hal chhan chhuah ngai aw. Kei chu chhan chhuah ka ngai lo. Bal khawp mai hei. Tihian race day naktuk ah kan tan anga. An ti ve leh thin dawn a ni aw pui leh vi vang an ri leh mup mup mai dawn a ni hei aw a thlak awm mai hei lusaia te zan lamah tihian chaw an ei zui nghal a ropui khawp. ZNS a ni kha aw tah hian hei hetah hianin ah. Dinner min treat a tihian an ei a ni organizing ho tui khawp mai naktukah race kan tlan dawn sia mut hahdam vat vat a ngai. Zaninah tumah bengchhen kan phal dawn lo ni. Hei an chawlak a that hmel khawp mai a tihian hei memi hian min treat a hei eh hei sarchhana nuteiin min treat a kan lawm khawp mai kan puar a chuan hei. Organizing ho ti hian min treat a kan puar khawp mai hlui hnih in kan kil a ni hei hi hero 6 ania naktuk ah chuan hian kan tlan khu leh rum rum tawh dawn a ni. Naktuk ah chuan kan hmuihmul te pawh a par ang.